Aw le, Pialralah tal Zamlova leh Rammawi bung sawm pakhatna ngaihthlak chun zawm leh tawh ang aw. Rokhuma chuan Zamlova leh Rammawi chu inhaw hauh lo tih hriat taka inhneih cheta an thu dun reng chu thlir thei tawh thlawt lovin, E kha Zamlova chu pasal tha nihna i kawl dawn tan chauh emaw tia dai vela nula thingphur vel mai mai i pel leh si te chuan Thangchhuah pa nih a va har duhawm ve rawn ti chhuak thutin Zamlova leh Rammawi pawh chu Rokhuma aw rawl avang chuan an ding dun zawk a, Hei vawiin chu thingtuai ka pu e ka ti a, hei Rammawi thingpur hi ka nang fuh hlauh mai a, a kiangah hian kan chawl khawmuang alawm mawle. Rawn thu ve rawh Rokhum, Zamlova chuan an lo ti ve thuai a. Zam lo i bula khawsak vel hi ka chak ta hauh lo mai. Rammawi pawh hi hnaih lutuk tawh lo la ka duh a ni. Tunah chuan mi pangngai tak tak thian ka nei tawh a. Tun tum hi chu kha leh chen kan lo inzui ve tawh avangin ka ngaidam hram ang che. Mahse, Rammawi hi hnaih hauh tawh suh ang che. Rammawi, ka rawh le, i hawng ang le, Rokhuma chuan thinrim tih hriat taka tiin Rammawi banah chuan kai lawpin a kalpui zui ta daih mai a. Rokhum, khati khawp khan a ni maw min lo hmuh sit reng a, mipa ngai thian maw i kawm tawh ni. Mahse, a ni lo zawng zawnga min nawr lui i tum a nih vaih chuan kei pawn thian kan nihna hi ka dah tha ve ngei ang le. Kei hian tun tuma ka laka i chet dan kha tun tum chauh hi ka ngaidam zawk ang che. A lehpek a awm a nih vaih chuan keimah ngei hian hremna ka pe zawk dawn che a ni ti ru ngal ngalin tunah hrih chuan Rammawinu phuba lakna chu a kal tluang hrih hle mai. Zamlova leh Rokhuma boruak hi tun la hriatpui lo mah se, Zawlbuk thleng mai chuan a nghawngna hle hian a lang a. Zan danga fiamthu te thawh a nui ho dar dar thin kha. Tunah chuan inmelh hrek hrek hlawmin Val upa Rivunga leh Rokhuma te ho chu a bik deuh taka inti hrang hlein val dang tan pawh chuan a nawm loh rum rum chang a tam ta hle mai. Upa Laiawra leh Rammawi nu pawh chuan ruahmanna tenawm tak tak nei zui zelin an lal fing em em mai le. Zamlova te nufa thlavang hauh tlattu Lalsangliana ngei pawh chu hnawk ti ru hle tawhin Lal fapa Rokhuma ngei mai hi hmanrua ah hmang a, Lalsangliana ngei pawh hi dah that hmiah mai an duh tawh a ni. Rammawi nu hian a pasal pasal tha Ralliana'n a lu a tan sak ni atang khan Sihzawl khua hrim hrim hi a huatna a nasa hle a. Sihzawl khua hi luhchilh a, amah ngeiin phuba lak kha a chak thei hle a nih kha. Tunah hian a tan hun remchang rawn inher chhuak hlovin Sihzawl khua te panna lai takah lut zui chatin Sihzawl khua pasal tha leh val rual te pawn luh ngaihna an hriat hauh lo ah hian a ni ngei hian a pasal phuba chu a la ngei dawn niin a lang e. Tuk khat chu Lalpa Lalsangliana chuan Rokhuma Zawlbuk kai rawn haw hlim hlawt chu a tap chhak zau duai maiah chuan lo ko thu thuaiin Rokhum, hei tunlai hi Zamlova nen hian in inzui khat riau a kan hriat chu. Enge inkarah te hian boruak tha chiah lo te hi a awm a ni mai lo maw tiin a zawt phawng mai a. Awm hran lo ve, pasal tha hming an put takah chuan mi a nau ru deuh ta te pawh a nia nge Rokhuma chuan ti zui sapin Uluk taka lo chiktu Lalpa Lalsangliana chuan Rokhuma kam thlah duh dan chu mak a ti hle mai a. Rokhum zam lo va saw. He ka vang khaw chhan nana a pa in a nunna hlu tak a chan avanga hmeithai fa a nih saw. Nakin lawkah chuan hmel hmuh nuam lo tak tak khual pasal tha kan hmachhawn hun a la awm dawn a. Chung hunah pawh chuan he sihzawl khawmuantu a la ni ngei dawn a, chuvangin engtik lai mahin i hlamchhiah tur a ni hauh lo. Lalfing leh Remhria apiangin pasal tha te hi an hlut thiam thin tih hre reng ang che, tiin Rokhuma chu a zilh zui charh charh a. Rokhuma hian a hmel lan dan atang ringawt pawh hian a pa zilhna hi a pawm chiah lo tih a hriat reng mai a. Ni khat phei chu Rokhuma chu upa lai awrh a inah chuan chuang kaiin tumah midang ven thawn tur an awm lem lo bawk nen Thumak pui pui chu an sep rawtui nasa mai a. Upa lai awrha chuan Rokhum, hei tunah chuan i puitling ve ta hle mai. Rammawi khu chhungpui nu atan thlung tawh mai la a tha ka va ti em. I pa lah kum bih tam lam a lo ni tawh bawk nen. Nakin lawka i pa aiawha lalna chang mai tur i la ni dawn a. Chuvangin, tun atanga i inbuatsaih lawk hi a tul a ni an tih chuan, Ka pu lai awrh, ka pa hian chhungpuinu lawi tur em hi chuan min la ring tawk lo deuh vang a, bakah ram mawi ber khu ka lakah hian a la hmin tlat lo mai a, mi duh lo chung tih luihna hmanga neih luih chu ka pa hian a duh dawn hauh lo a ni, Rokhuman an tih chuan. Pu Laiawra chuan a kam lo tep chap chapin, I pa hi zawng, Zamlova hi a dah chung nung vut ringawt a. Hetiang ringawt te chuan khu hmeithai fapa ve mai Zamlova khuan min la hnuai chhiah zo vek mai ang tih te pawh hi ka hlau hlel lo ve an tih meuh chuan le. Rokhuma chu ngawi rauh rauhin a pa in Zamlova avanga a zilhna te kha hrechhuak thar lehin Rokhuma chuan a pa chungah ngei ngei pawh chuan rilru dik lo tak a pu tan ta tlat mai le. Ka pu lai awrh, Zamlova hi he kan sih zawl leh keini tan pawh hian a la hnawk sak viau thei mai awm mange. Rokhuma'n an tih leh chuan Upa lai awrha chuan Rokhum i sawi kha a dik chiah mai. Zamlova khu khua awm nuam ti hauh lo turin siam ila. A ni ber khu atanga kan um chhuah theih chuan a fel duak theiin ka ring ti a, Upa lai awra kam thlah chuan Rokhuma chu a hneh hle mai a. Zan khat chu zam lova zawlbuk kai tur chu Rokhuma ten rammawi te in an kai tur nen bawk chuan intawk leh in, E kha kan hmeithai fapa chu khawi lamah nge tuan zai i rel dawn a? Keini zawngin a ruka i lo bih ve duk duk thin. Rammawi te run kan han kai ange. Hawh teh, Rammawi te run chu rawn kai ve nghe nghe tak teh, Rokhuma chuan an ti kher a. Zamlova chu ding zui chatin, Rokhum, i kam thlah dan chu ngaihthlak a nuam fahran lo hle mai a. Khatiang zawng kha chuan kam thlah fo lo la a tha ka va ti em? Zam lovan an tih chuan. Zam lo, nang hmeithai fa ve mai khan kei lal fapa hi ka zil e i ti ve ngam elaw? Kan khawngaihna dawnga mipa ngai nun tem pha ve chauh i nih hi hre rawh. Rokhuma chuan thinrim tih hriat tak hian an rawn ti let ve a. Rokhum, enge maw i hriat a? Heti taka mi i nek tak fo mai chu le? Lal fapa i nih hi ka hai hauh hleinem, zam lovan an tih lai mek chuan Rokhuma laka tlak tlum tum reng reng val upa Rivunga chuan, Zam lo, mahni khawlal fapa te biak dan tur i va hre lo ve mawle tih pah chuan zam lova chu a rawn beng ta thuai mai le. Zamlova pawh chuan chuti maia val upa Rivunga chu a rawn chet ring bik hek lo le. A hmaia val upa rawn benna avang chuan thle sawkin, E, khatiang zawng khan maw kan tih dawn a? Chet thawh zawnga kan ti dawn a nih chuan helai zawng mipa chet nan chuan a ual au deuh lo maw? Lungdawhah ka lo nghak ang che u tiin Zamlova chu a kal zui ta hmiah mai le. Rokhuma ten lungdawh an va inpal thlen chuan Zamlova chu ngawi reng a lo ding kak hahin Rokhuma te an rawn thlen fel hnu chuan, Rokhum, engmaw ka lak atang hian in duh a, kei hi kutthlak min chak a nih chuan han tum chhin ula an tih chuan Val upa, he hmeithai fapa chapo zet hi kan zilh hlek ange, tikhan min lo thir ru aw Rokhuma, mahni tawka intipa ve tak chuan tiin. Zamlova chu hnek thal tawp mai chu an tum zui a. Mahse, mi mitmeng fiah em em mai Zamlova chu lo kun zovin, Rokhuma kut pawh chu Zamlova lu chung hretah chuan phe tlang furin, Zamlova kut pawh chu a awm mai mai bik hauh lova. Chho zawnga a kut tum ruh tul mai chu vei chho ve zawkin, Rokhuma khabe kualah tak chuan a dawm fuh ta tlat mai le. Zamlova hian a veina kher bawk a, Rokhuma khabe bawr chu ri no chakin a pai zui khut khut a, a lu hei chu a tlu zui ta tual mai le. Chu veleh Val Upa Rivunga leh Val pahnihte chuan Zamlova chu rawn bawh zui ve thuaiin taksa na tak taka kut inthlak thawm chu chhuak zuiin Mi pathum tha chu pakhat tan mai chuan hneh a har a nia nge? Zam lova ngei pawh chu a hnar leh ka thi zawih zawih chung chuan a lu hei chu a tlu ve ta reng mai a. Rokhuma lu hei pawh chu rawn inthing harh leh tawhin zam lova lo tlu reng tawh chu thinrim zet chuan a rawn chhuih zui tawk tawk a. Rokhum a tawk hrih e. Hetianga kan chetna hian i pa beng a thleng ngei dawn a. Thiam taka thu kan thlen a ngai dawn a nih hi. A nun em hi chu i laksak lo phawt ang u Val Upa Rivunga chuan rawn tiin Val Upa Rivunga te pathum pawh hi an thi seng sung ve tho mai a. Val Upa hlauthawng mah ta che. Zamlova hian pasal tha hming a put ve tak avanga chapo taka val upa leh kei min tawngkhum thu kan sawi ang a, kut hial min thlak zui thu te kan sawi ang. Hetiang hian val upa nangin ka pa hnenah thu i thlen ang a, a fel duak mai ang Rokhuma chuan tiin Zamlova mu hlawm reng chu chil chhak zui thawt thawtin an chhuih zui leh hram a. A zan a zan chuan Val upa chu Lal inah kai zuiin Rokhuma te erawh Zawlbuk lamah Zamlova kut an tawrhna na ti hmel zet chuan an mu zui hlun a. Zamlova erawh lungdawhah chuan la let hlawm rengin rin ai taka Val upa te khan kut an lo thlak nasat avangin amah pawh hi a la harh mai thei lova. Val upa Rivungan Lal in a kai fel hnu chuan a hmai thi sung mai. Lal leh upa hovin an lo hmuh chuan meng zau kawk kawk hlawmin Lal Sangliana chuan, Val upa enge ni ta mai an lo ti thuai a. Lalpa zan in chu buaina kan tawk a nih ber hi Val upa in an tih chuan Eng buaina nge ni ta? Kha i hmai te kha a va thih nasa seng sung ve, Lalsangliana chuan phawk fe a lo tiin. Lalpa zan in chu Zamlova khuan pasal tha hming a put ve na chhuang takin Rokhuma mawi lo takin a tawng khum fo mai a. Rokhuma thinrim chuan Zamlova chu chhang letin Zamlova chuan Rokhuma chu kut a rawn thlak thut mai a. Rokhuma pawh tunah hian Zawlbuk lamah zam lova kut thlakna avangin a mu mek a ni. Tichuan, kei ngei pawh hian zam lova chu zilh hlek tumin lungdawh lamah ka hruai phei a. Mahse, zam lova hian chapo taka mi a chhan zui tak zelah chuan ngei thei bik lovin Ramkunga leh Hrangmawia te nen kan pathumin kan zilh zui ta a. Mahse Zamlova hian tha a thawh nasat em avangin keini ho ngei pawh hi kan him ta bik lo va nih hi. Val upa in an tih chuan Lalpa Lalsangliana chu ngawi vang vangin Zamlova chungchang Val upa in a sawi dan chu a nih chiah a ring lo hle mai a. Upa Laiawra chu rawn inrawlh thuaiin Lalpa Zamlova khu tunlai chu mawi lo tak tak hian a khawsa fo mai a, hetianga a chet hun a thlen pawh hi ka la ring reng a ni. Lalpa tuna panga hetianga a khawsa a nih chuan kan sihzawl khaw tan hian a him lovin buaina thlentu mai a niang tih ka hlau hlel lo ve. A rang lama khua kan chhuahsan tir mai hi a fuh mai lo maw? Upa Laiawra chuan thiam zet mai a rawn tiin. Upa dang ho thil bul bal pawh hre chiang ve lem lo te pawh chu lo thinrim ve hle hlawmin zam lova thlavang hauh zawnga tawngkau han chhep pawh an awm hauh lo va. Hei tak hi Lalpa Lalsangliana lu ti heitu pawh a ni ta reng a ni. Lalpa Lalsangliana chuan, Khawnge Zamlova chu tunah a awm? Rokhuma te nen chuan an vaiin ka lal in hi rawn kai thuai teh se, a ti ṭeng ta chuai mai le. Val upa chu chhuak zui thuaiin Zawlbuka val rual te chu lungdawh lamah hruai liam diakin Zamlova lo mu hlawm reng chu lal in lamah an hruai zui a. Rokhuma te ho pawh rawn kai zui ve thuaiin Lalpa Lalsangliana'n Zamlova hmel vung bur mai leh Men pawh meng tha paih meuh lova, a lal in bang ngheng a, an thut tir an hmuh meuh chuan a ruk tak chuan zam lova hian chapo taka kam a thlah chu a ring hauh lova. Rokhuma te thian ho lal chhuat laia an ding tlar thap mai chu thip zet maia melh kual rum rumin, Rokhum, engtin chiah maw zam lova chuan a tawngkhum che u? tia vin tuarin Rokhuma chuan a pa chu melh lui ve khai khaiin, Hnuai chhiah takin min tawng khum a, khatiang kha a thleng a ni mai. Zamlova pawh chu i enge maw a nih a, chuti taka i tan mai chu le tiin a pa chu a chhang ve ta tlat mai le. Rokhum, khatianga zah lo taka min chhang tur kha em ni i nih le? tih pah chuan Lalpa Lalsangliana chuan Rokhuma chu a beng ta thuai mai le. Hetih lai hian upa lai awrah erawh lo nui var varin Rammawinu hnena chin hrilh thuai thuai chu a nghak hlel hle mai a. Rokhuma erawh thinrim zeta Lal in chu chhuahsan zui hmihin tuna Sihzawl khua ten buaina an tawh zet hi chuan Rin aiin a pawi thui dawn tlat niin a lang ta. Lalpa Lalsangliana pawh chuan Val Upa Rivunga te chu melh rum ulin, Nangni kha Zawlbuk lamah zuk kir tawh rawh u. Lalmuala val rual pungkhawm ho kha Tlangaupa nanghin han ko teh le. Zamlova hi an inah zuk dah thla rawh se, Lalsangliana chuan ti hmuk hmukin. Tlangaupa pawh chu a vir zui vut vut a. Zamlova pawh chu kaihkuah chhuakin Lal leh upa ho chu an thu ta ran hlawm mai le. Lalsangliana chuan upa Laiawra chu mit siru leh ralh ralh thinin upa Laiawra hmela lawmna riau lang chu a hmuh hmaih hauh lova, a ngaih pawh a tha lo ru hle reng a ni. Lalpa Lalsangliana chuan kam thlah zui thuaiin, Zan ina ka kaw chhung ngeia thil thleng chu a zahthlakin a hrehawm ka ti hle mai. Buaina siamtute zingah kan fate an tel ve leh nghal a. Kan vai mai hian dik taka rorel tum tlang ila. A thiam lo zawk chu Lal fapa pawh nise a phu tawk hremna kan pe ngei ang. Le, ka upa te u, enge kan ngaihdan te in sawi tlang leh teh ang u le, tiin Lalpa Lalsangliana chu a tawng nem duai a. Thu bul tantu nih chu an hreh theuh ni hian a lang a. Thawm a reh deuh vang vang hnu chuan Upa Laiawra bawk chu rawn ding chhuakin, Lalpa, kei ka ngaihdan chuan zam lova kha Pasal tha hmingte input tir hnu hian a chapovin midang hnuai chhiah tak taka tawngkhum a ching tih thu hi an sawi leh thin a. Hetiang anga a nun a hmang chhoh zel hi chuan buaina thlentu mai a la ni dawn tho tho a ni. Chuvangin khua chhuahsan tura tih mai hi a fuh ber ka ring a ni. Hei Lal fapa Rokhuma hial kut a thlak chu a nih si hi an tih chuan Upa dang ho pawh chuan lu lo bu nghat nghat hlawmin Upa lai awra kam thlah chu dik viau hian an hre hlawm a. Upa Chhunkima chu muang fan reia rawn ding chhuak ve in, Lalpa, Upa lai awra kam thlah kha a dik chiah mai. Amarawh chu kha zam lova khan engmah thiamthu a sawi ve hauh lova. Sawi thei pawh ni se mipa fa a nih avangin a ka a ang kherin ka ring lo. Khua atanga hnawh chhuah em chu a lutuk deuh angem kan ti ve a ni. Upa chhun Kiman an tih chuan Lalpa Lalsangliana chuan Upa chhun Kima kam thlah chu dik a ti hle mai a. Upa dangte chu Lalpa chuan melh kual dun dunin, Enge ngaihdan han thawh duh te kan la awm em an tih leh chuan tumah kam thlah zui awm ta hek lo le. A nih chuan heti zawng hian ti ang aw. He buaina hi a chin chhuakin kan chhui chhuak ngei ang a. Chutih hunah chuan thutlukna kan siam dawn a ni tiin a thu a khar ta hmiah mai le. Upa Laiawra chu meng dul ruih zuiin hlauhthawnna ruk nei hi a ang ber a. Zamlova nu erawh a fapa Zamlova hmai vung bur leh a hmui bawr leh hmai bawr vel khem nen nuan chu thlirin a tap tlawk tlawk a. Zamlova pa ka va ngai tak che em? Enteh i fapa Zamlova hi Tanpui tu pawh nei hauh lovin mahni khawval rual te kut tuarin a awm asin. Rokhum, Zamlova hian a ring tawk em em thin che a. Eng ti zai zia nge hetianga Zamlova chunga i chet mai ni? Kei zawng a na ka ti em mai ti a, tap tlawk tlawkin Zamlova hmai vung chur mai chu a chul leh hliau hliau thin a. Upa lai awra pawh chu lal in a ṭinsan hnu chuan mahni in lam pawh pan ta lo chuan Rammawite in lam bawk chu a pan zui leh a. Ngawi renga khawchhung boruak lo hre ru khiau tu Rammawi nu chuan Upa lai awra hi a rawn lan ngei ringin a lo nghak ran mai hi a lo ni a. Rammawi erawh mu meng kar thungin A suangtuahna leh a thawm thang vel hriat te chuan a mittui ko chhuakin suangtuahna bing tak pu chuan a tap ngik leh faih faih thin a. Upa lai awra rawn kai lut pawh kha lo hre ru khiauvin a nu leh upa lai awra zawi te te a an titi pawh chu hriat tum tak chuan a beng a dawh uluk hle a. Upa Laiawra chuan, Rammawinu kan ruahmanna kha a kal tluang viau a, zam lova pawh na taka kut tuarin a awm mek e. Mahse, Lalpa Lalsangliana ber khian thu dik hai lan a nih hma chu zam lova te hi khua atanga hnawh chu a rem ti tlat lo mai a. Rammawinu hetiang a nih takah chuan ka duh leh beisei te min pek loh chuan Hmingchhiatna kan tawh hma ngei a, inthiar fihlim mai hi ka duh ta rum rum mai ka ti, tiin Rammawinu chu a vo let ve ta tlat mai le. Rammawinu chuan Upa Laiawrha bengkawm chu seh sak zauhin, Upa Laiawrh, ka lakah hian enge beisei tlak awm ve chu le? Ka tana i rilru leh ngaihtuahna i sen zawng zai te hi he ka taksa khawi lai mah hian a rul zo hauh hleinem. I duh leh beisei chu han ti ta che, a ti ve ta hmiah mai si. Rammawi erawh zahna nasa takin lo man tawhin amah chauh a awm mah ni se hawi ngaihna a hre thlawt lo va ni. A nu leh upa lai awrh a, uar tak maia an inchheih hlim thawm chu rapthlak ti hle in, Ka nu hetiang em em hian a ni maw i lo rapthlak mai le? tia tap ru vawng vawngin inchhuahsan daih mai chu a duh hial a. Mahse Sihzawl khuaah hian tumah han belh ngam a nei bawk si lo. Hun rei tak chhung Rammawi nu leh Upa Laiawra'n thawm ring tak tak chhuah a, hlim taka hun an hman dun hnu chuan Rammawi nu chu pathlang lamah chuan insil phur phurin a insil zawh a, a rawn thut fel leh hnu chuan tunah chuan Rokhuma ngei hian a pa khi a that tur a ni. Khi lal intifing zet khi awm lo sela Rokhuma hian a ai a awh ngei dawn a. Chumi hunah chuan Upa Laiawrh, nang leh kei ngei pawh hi kan awm dun tawh ang. Rokhuma chu lo hmin ngei ang che tih pah chuan Upa Laiawrha chu a zut kual vel thuak thuak a. Engtin tak nge Rammawinu phuba lakna hian Sihzawl khua hi a nghawng dawn tih chu hriatthiam a har ta hle mai. Ni hnih te a liam leh hnu chuan Zamlova pawh harh leh fu tawhin a hmai vung te pawh chu a phai duak tawh a. Zawlbuk lamah a la kai peih chiah lo avangin inah hian a tawm deuh chawt mai a ni. Hemi zan pawh hian a mut chhuak lo chu luhka ah chuan thut hmun remin zanlai ar a khuang thliai thliai tih thleng mai chuan a suangtuahna chu a kawm a. Thil ngaihtuah bing taka a thut vang vang lai chuan zam lo rawn ti sap thawm a hre ta thut mai le. Zam lova chu hawi zawkin rawn kotu chu Rammawi aw ngei nia a hriat avangin Rammawi an lo ti thuai a. Zam lo hun rei lo te chung biak lawk che ka duh a ni, Rammawi chuan an rawn tih chuan Zam lova pawh chu luhka atang chuan chhuk thuaiin tlema hmun fian rial lai chu an pan dun thuai a. Rammawi zawk chuan aw rawn nei hmasa lehin. Zam lo, tunah hian ka nu leh upa lai awra chuan i tan leh he sihzawl khaw tan hian thang hlauhawm tak tak an valh mek a ni. He an thang valh ah hian Lalsangliana ngei pawh khi a him hauh lo va ni. Zam lo, ka nu leh upa lai awra chet dan hi ka kham tawh lutuk, tuna i chunga thil thleng pawh hi ka nu leh upa lai awra ruahmanna vek hi a nia sin. Zam lo che ti lak thuai loh chuan kan chhe vek dawn a ni tiin a tap zui tlawk tlawk a. Rammawi heng zawng zawng hi i nu ruahmanna tih chu ka hai hauh hleinem. Mahse, Rokhuma leh Val upa hmanrua a hmang thei tlat hi a mak ka ti hle a ni. Rammawi, thudik kan hai chhuah theihna tur awlsam ber chu I nu leh upa lai awra chunga kut lek hi a ni. I tuar zo dawn em ni zam lo van an tih chuan. Zam lo, ka nu hi he khawvela nun hmang ve reng tlak pawh hi a ni ta lovin ka hria. Mahse ka nu hi awm lo ta se, tunge ka belh ve tak ang le? Hetiang taka nu rapthlak thisen kai hi tuin nge min tuam hlawm zui duh teh lul ang ni? Zam lo kei zawng ka van a duai chuang e mai ti a, Rammawi chu insut leh faih faih thinin, Rammawi kei hian ka kalsan hauh lovang che. Engtik lai mah hian he ka thinlung hian a hlat ngai hauh lo che asin. I nu ngaihtuahna kal sual hian min tibuai zo vek a nih hi ti a, Rammawi chu kuah zui vawng vawngin, Rammawi thu dik chu hai lang ta ila, i tuar zo chiang maw Zamlova chuan ti nawn leh ngatin. Zamlo, ka tan chuan thihna khawp hial chu a ni ngei ang. Mahse, tuna ka nu leh upa lai awra valh thang hi per lo hram se ka duh a ni. Zamlo, ka kir tawh ange, hei zan pawh a rei ta e tiin an inthen leh ta hrih a. Zamlova chuan a mut hmunah chuan uluk tak taka thil ngaihtuah zuiin, Engtin nge Rammawi nu leh upa lai awra ruahmanna tenawm tak tak hi hailanin a awm thei ang tih chu a ngaihtuah ber a ni a. Zamlova chuan Lalpa Lalsangliana chu a ruka titipui chu fuh dawn riau a hriain, Mahse Lalsangliana hi biakna hun tha a nei thei angem le? Thim te a ṭin a, Sihzawl khawlai tual pawh buaina chhuak hauh lo ni awm tak hian Kawlani chhuak chuan a chhun eng sut a. Naupang tual chai te pawh hlim leh hle tawh hlawmin luhka dawhsana patar lam tawh Kawlani chhuak chhim a, an khup a an puan ven suia lo thu awn diai pawh hmuh tur an awm nual mai a. Hemi zing tak hian Lalpa Lalsangliana chu Zamlova te inah rawn kai nawlhin an run kai tura an kharpui ngeia Lalpa Lalsangliana a rawn dak lut thut mai chu Zamlova nu chuan mak ti hlein hlauhthawnna in a man zui nasat em avangin a khur deuh hlak hlak nghe nghe a. E kha, Pi Zamlian in tho tawh maw? Lalpa Lalsangliana chuan rawn ti deuh hmukin, Lalpa, zam lova khawsak dan mawi lo tak avang khan min ngaidam hram teh khei. A zahthlakin khua pawh kan hawi ngam lo va nih hi, Pi Zamliani chuan lo ti daihin. Lalpa Lalsangliana pawh chu mengrum ul chung chuan a rawn indai lut chhut chhut a. Zam lova tap kawma a lo thu reng chu melh rum ulin, Lalpa, kha kha laiah khan i mawng lo hung tawh, Pi Zamliani chuan a lo ti sawk sawk a. Lalpa Lalsangliana chuan a kam thlah zui chuar chuarin, Zam lo, i pa kha ka khaw pasal tha leh ka innghahna, ka khawmuantu a ni thin a. Tunah nang ngei pawh hi i chungah hian rinna ka nghat thuk em em a. Mahse chapona leh mi hnuaichhiah ching ni a i hming a ri ta tlat mai hian min tilawm lo kher mai. Hetianga i nun i hmang dawn a nih chuan khua hi i chhuahsan a la ngai ngei ang le, a ti charh charh a. Zamlova chuan a nu chu melh zovin, Ka nu, Lalpa hi thu pawimawh tak sawipui ka duh a. Tui um pakhat lek keng khan tui lo han chawi ve lawk dawn em mi? an tih chuan Pi Zamliani pawh chu chhuak zui thuaiin, Lalpa a pawi ka ti khawp mai. Tunah hian he kan Sihzawl khua hi a muang lovin he Sihzawl khua i lalna chhung ngei atang hian beih kan tawk a ni. Zam lovan an tih chuan Lalsangliana chu meng zau kawkin, Zam lo engmaw i sawi kha? He ka vangkhua chengte ngei hian min bei mek a maw? Phawk zeta tiin, Ni e Lalpa, Heng buaina zawng zawng hi Rammawinu leh Upa Laiawra thangkam vek a ni e. Rammawinu hi hmana Darlak pasaltha ka pa in a lu a laksak tak nupui kha a ni a. Rammawi chiah hi fa an nei nghe nghe a ni. Kha thil avang khan Rammawinu hian phuba lak a tum ruh hle a. Tunah pawh hian Upa Laiawra hi a taksa mawina hmanga hnehin keini nufa hrehawm taka min awmtir hi a tum ber a ni. Hei mai hi a ni lo, nang ngei pawh hi tihchhiat tumin an phiar ru mek che a ni, an tih lai mek chuan. Zam lo, khang te kha thu dik a ni em? Khang kha engtin nge i hriat? Lalsangliana chuan thinrim tih hriat taka ti khur hluk hlukin. Lalpa, heng hi Rammawi mang ang lutukin min hrilh a ni e. Lalpa Rammawi hian hetianga a nu leh upa lai awra chet dan hi duh lo hle in thu dik hai chhuak vat turin min ti nghe nghe a ni. Zam lovan an tih meuh chuan Lalsangliana chu check zui tlak tlakin, Ka rin ang reng maw? Upa lai awrh lo ngai tak teh. I thil tih man chu i hmu khawp ang le. Zam lo engtin nge thu dik hi kan hai chhuah thei ang le? Lalsanglian chuan ti zui leh in Zam lova chu rawn tih hriat tak hian a melh zui rulh a. Zam lova chu ngawi vang vang in, Lalpa, ngaihdan fing tak chu ka nei hauh lo nangin Zan in hian ka chungchang rel turin upa ho khawm vek la, khua atanga hnawh chhuah turin thutlukna siam la. Chumi hnuah upa Laiawra a ṭin fel tihah Rammawite inah hian bih zui ni se a lang chiang berin ka ring, zam lova nan tih chuan. Zam lova rawtna chu Lalsangliana chuan fing a tiin, Zam lo nang hi chu Ka chan hauh lo vang che a ti ru hial a. Pi Zamliani a rawn kir leh tak maiah chuan Lalsangliana pawh chu tho zui thurin a chhuak zui ve thuai a. Zanah chuan upa ho chu ko khawm leh vek hlawmin Zamlova chungchang bawk chu an khel zui leh a. Upa lai awra pawh a tanna ngai chiah tang lehin Upa Chhunkima pawhin kam a thlah duh ta bik lo va. Lalpa ber pawh chuan uluk taka thil ngaihtuah zui vang vangin Zamlova te nufa chu khua chhuahsan tir mai tur chuan thutlukna a siam zui ve ta rup mai le. Heta Upa Laiawra hmel uang leh hlim hmel lutuk hmel hi Lalpa chuan lo mit si ru rengin Laiawr I tum ang chuan i va awm dawn lo rua em? a ti ru sap sap a. Aw le, tikhan bungsawm pakhatna chu kan lo chhiar zo leh ta der mai a. Lo ngaithlatuten ngaihthlak nawm min tih leh ngei ka beisei a. Kan video te min lo like a, min lo share sak zel turin kan ngen cheu a ni e. Thawnthu hi hei beihrual thla te kan kai chhoh dawn avangin. Nitin ka rawn dah chhuak thei tawh dawn lo va, nikhat kar danah kan rawn dah chhuak tawh dawn a ni. Ngaithlatute in mi hriatthiamna kan dil hram hram cheu a ni e. In zavaiin mangtha leh vek u le.